Awle happy second month the second passover Vawinia happy ah second passover kalhlen kut chi bei vek ule tiin thlirtu zawng zawng te thla hnihna kalhlen kut Vawiini May ni 12 2025 tan chi bei tha ber ka han buk vek a che u. Vawinia hian eh thalit Juda ho ina thalit an tih Presol an tih kha Vawinia hian ka rawn chhin a, a original ngat mai hei hi a paper pawh la ni aw tunah chiah khan a paper te hi ka han paih a present ka dawn a nia hei lukhum kha a nia tichuan hei hi ih aw a tuamna a ni bawk a umm vawinia hian ka rawn inti Juda deuh tut mai a a va han Jewish a Judaism a ni lo mai a va han Judaism em tih rilru ah ngaihdan awm thei a. Vawinia hian Judaism atangin Pathian a hriat theih loh. Kan sawi duh tak chu Judaism atangin Kristianna laimu Krista thuril a hriat tak tak theih loh. Mahse Kristian Krista thuril hretu tak tak ni tur chuan Judaism a ngai si. Judaism kan tih khan enge kha Pathian Krista tel loa ni lovin Krista hriatu dik tak chuan Juda culture, Juda Bible kan hriat leh kan ngaih pawimawh a ti zirin thuk zawkin Pathian thu kan hria tih kha ka sawi duh point chu a ni. Chuvangin vawinia ni bik deuh te a nih avangin ka theih ang tawpin rawn ti Juda inthuam ka rawn thuam a, a rem chuan hei aia nasa zawk kha inthuam dan te pawh ama hun leh biah chuan ka rawn tum ang a. Heng zawng zawng hi Judaism kan kal ni lovin Pathianin engvang nge Juda ho a thlan bikna ka sawi tawh thin a, Isua Krista hringtu an nihna leh Bible bu 66 ziaktu an nihna avanga Pathianin a hnam thlan an ni tih kha ka sawi thin a. Chutah chuan vawinia chuan hei thla hnihna kalhlen kut thla hnihna a kalhlen kut hman tur Pathianin a ti a, vawikhatna kha mi in a hmang lo thei chi hrang hrang avangin mahse Pathianin hmang ngei ngei turin kut pathum ngei ngei tur hman tur Juda ho a pek a awm a. Vawiin hian chu chu chumi kut thum zingah chuan Kalhlen kut, Pentecost tichuan Bawkte kut hman ngei ngei tur mahse mi in chi hrang hrang avangin Kalhlen kut hi a lo hmang lo thei mahse Pathianin hman ngei ngei a duh avangin chhan sep leh a a thla hnihna ah hman leh phal a. Kuminah chuan May ni 12 hi ih Thla hnihna kalhlen kut chu a ni ta. A dang kut pahnih kha Pathianin chhan si pe lem lo. Chu chu a ni ta a, chuvangin hei hi Juda ho kut kan ti deuh bur ang a. Thenkhat chuan, Mahse Juda ho kut a ni emaw ni lo maw? Vawiin hian i tan leh ka tan pawimawh ber a ni. Chatuan nunna i neihna leh ka neihna, Thlarau Thianghlim i channa leh ka chan lehna kha heng kut hi Juda ho nen inkungkaih ti ta ila. A tha thenkhat tam kut pui anmahni nen chauh inkungkaih te chu awm teh reng mai. Mahse hei hi nang leh kei hian inkungkaih ber zawk kan ni. Juda ho hian hei hi chu a lem an chang, a kut an hmang dik mahse a zar an zo tak tak lo. Kan hretim a zar zo kan ti chu chhandamna an chan phah tak tak chuang lo. Nang leh kei chhandamna chan phah tak tak phei hi chuan kan ngai pawimawh leh zual zawk tur kha nia Pathian a ngaih pawimawh ang che in. Umm. Chuvangin heng kut hi engvang nge kan hman? Kan ti thei a, chuvangin chu chu vawinia te kan zir dawn a ni. Awle, engvangin nge Kalhlen kut a lo inbul tanna chhan a tul chhan tih kha ka rawn sawi thuak thuang a, thil hi kal kan duai duai lo la, thil kan chhui ti reh rehin a bul atangin chhui ila thu a fut. Ringtu tam zawk chu thu pawn lang kan khel a, kal kan kan ngah lutuk hi kan nghet lo reh reh chuvangin vawiini pawh Kalhlen kut sawi mai tur kha ka nia. Mahse sawi mai kha theih ka tan pawh inbuatsaih ngai miah lo sawi dawn ila, mahse tah kha thu a nghet lo zel. Chuvangin thil i tih tak tak a nih chuan a bul thei ang ber tang chhui la, i nghet ang. I kan rinna pawh hi a bul tang kan chhui peih lo, pawn langin kan kal a, a rawn dang a, chuti a nih chuan engtin nge tih khan chhan dan tur kan hre lo zel, a chhan chu engmaw maw kan ti tak tak peih lo. Ti tak tak a ngai nia fuk tur chuan maw thil reh reh vawi haiah pawh kan hlen kut a ni a kan zir tur hi. A ler atangin chhui ilang chuan tawi te si ngaihnawm deuh a sawi thei ang mahse kan nghet lo dawn kan nghet dawn lo kan zirna ah kan thuriat ah umm engvangin nge kal hlen chu ku chu ngaih tiin ka rawn sawi thuak thuak ang Pathianin mihring siam ila a ti a pakhatna ah chuan Genesis bung khatah. Genesis bung khat chu i kan zir chuan Genesis bung khat hian eng nge a record kan tih chuan Pathianin a thil a siam a kha a record a ni. Genesis bung khat hian bung hnihna chuan engtin nge chung a thil siam chu a siam dan a kha bung hnihna in a record a. Chuvangin Genesis bung khatah chuan chang 26 ah chuan Pathianin mihring a thil siam zinga mihring a siam kha a record ta a, chutah chuan kan anpuiin keimahni ang takin a ti ta a. Chuvangin Pathian khan mihring kha anpui chi thum neiin min siam ta a. Pakhatnaah chuan anpuiin, anpui kan tih chu sap tawng chuan image, image of God, Pathian anpui tih kha a ni ta a. Hebrai tawng chuan Selem kan tih ang chu a ni ta a Hebrai tawng chuan. Sap tawng chuan chumi Selem kan tih, image of God, Pathian anpui kan tih chu eng nge a nih leh ti ta ila, Pathian mizia, Pathian anga quality nei kha Pathianin a mihring a siam, Adama a siam laia a pek a ni. Chu chu Pathianin ka anpui, Pathian mizia, Pathianin a neih quality ang nei kha mihring Pathianin a siam dan chu a ni. Chumi zingah chuan Johana Bungli chang 24 ah chuan Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarauah leh thutakah chibai an buk tur a ni. Pathian khi be tur chuan soul in a buk theih loh, tisa in a buk theih loh, thlarau a buk a ngai ta a. Chuvang tak chuan Pathian kan anna pakhatna chu eng maw? Pathian in a neih ang characteristics, mizia leh qualities, thil tih theihna quality kha kan nei a ni. Chumi zingah chuan Pathian thlarau a nia, nang leh kei thlarau kan ni ta a. Chu pakhatna, a pahnihna ah chuan Pathian quality, Pathian anpui chu Krista a nia. Pathianin Adama a siam khan Krista neisa Pathian anpui in a siam sa ta a ni. Chuvangin tunah chuan mi in Krista a neih loh chuan mihring mah ni se Pathian anpui in lo tih kha za ah za kan hria ang. Kan hrethiam in ka ring. Chuvangin Pathian anpui chu engmaw? Pathian qualities, tunah Pathian quality chu Isua Krista. Isua Krista kan neih chiahin miin Pathian hi thlarauin chibai a buk thei chiah. Miin Isua Krista a neih loh chuan thlarauin Pathian a chibai a buk thei lo. Chu chu Adama Pathianina a siam tan tira anpui a tih kha a ni a. A pahnihnaah chuan, sorry, Tawnhnih Korin Bungli Changli-ah chuan anmahniah he khawvel Pathian hian anmahni ringlote rilrute A tih del tawh a, chuti lo zawng, Krista chanchin tha ropuina eng, Krista chanchin tha ropuina eng, chu chu Pathian anpui a ni. Tunge Krista chu? Pathian anpui. Chuvangin Pathian anpui kan tih chu helaiah khan, sorry, helaiah khan Krista a ni ta a, Adama Pathian a siam khan Krista ang sa, Krista nei sa in a siam a, chuvangin Adama khan Pathian kha thlarauah leh thutakah chibai a buk thei ta chiah. Kan tihna a ni. Chuvangin Krista tu pawh vawinia chuan nei lo reng reng chu mihring chuan ni, mahse Pathian an pui tih hemi level hi an chang pha lo. Chuvangin i chang a nia Krista neitu i nih chuan Adama a tluk hma dinhmun ang chiah khan Pathian an pui i nia. Pathian khi thlarauah leh thutakah chibai i buk a, A pa, ka pa tiin i ko thei chiah. Kan fiah. A pahnihnaah chuan keimahni ang takin tiin a sawi leh ta a. Genesis bung khat chang 26 aw hi keimahni ang takin, ang takin tih kha Bible-ah chuan likeness a ti ta a. Sap tawngah chuan the likeness of God, Pathian ang takin. Tichuan chu chu Hebrai tawng chuan dimuit, dimuit a ti ta a. Chu chu enge kan tih chuan Pathian khawsak anga khawsa, Pathian hnathawh dana hnathawk tih kha Hei hian a sawi tum chu a ni ta a. Chu chu Pathianin a mihring Adama a siam dan a kha a ni. Chuvangin Pathianin engtinge Pathian hi a khawsak kan tih chuan Hebrai bung 11 chang thumah chuan khawvel te kha Pathian thu hmanga phuah khawm a ni tih rinna kal tlangin kan hrethiam a. Pathianin engtinge khawvel kha a siam, a form, phuah khawm kan tih kha, form tihna a ni. A thu hmangin a nih chuan Pathian hi engtin nge a function, Pathian hi engtin nge hna a thawh, a thu a tawngkam hmangin. Nang leh kei Adama a siam tan tir khan Adama kha Pathianin eng angin nge hna thawk tura a duh, amah Pathian ang hna thawk turin Pathian chu engtin nge hna a thawh a tawngkamin lo awm rawh se, ni rawh se, tiang ang khan hna a thawh ang chiah hian Adama a siam pawh khan Pathianin keimahni ang tak a tih kha Keimah in tawngkamin thil ka siam ang hian Adam nang pawh siam tur i ni. I tawngkamin thil ti tur i ni. Mahse Adaman chu nihna chu ei loh tur ei hmang khan a chan ta a. Krista hmangin tundin a ni a, nang leh keiin chu Krista kan neih chiah chuan Pathian anpui kan lo ni leh a, chu mai pawh ni loin Pathian keimahni ang tak a tih anga Pathian likeness, Pathian ina tawngkamin thil awm lo te pawh awm tir a ti thei ang chiah khan nang leh kei pawh khan chu Krista anpui, Pathian anpui kan neih tawh hnu khan kan ti leh thei ta chiah a ni, vawinia pawh. A pathumnaah chuan thu i neih tir ang u tih kha a ni ta a, Pathianin thu kan nei ang a ti lo, thu i neih tir ang u a ti ta a, khawiah nge thu nei tura a tih? Tin, keimah kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, tunge Pathianin amah anpuia siam? Mihring Amah ang takan tunge siam? Mihring, chu mihringa chu, anni chu a tih chu tumaw? Mihringte chu tuifinriat sangha chungah te, chungleng sava chungah te, ran chungah te, lei chung zawng zawngah te, rannung leh bawkvaka kal zawng zawng chungah te thu kan neih tir ang a ti lo. Thu i neih tir ang keimah Pathian tel lovin a ti ta a. Chuvangin Pathianin mihring a siamah khan Chungleng sava, he khawvel pakhatna kan tih ang chu, he van khatna kan tih ang, he khawvel hi van thum a awm ka tih ka sawi thin a, van khatna, van nihna, van thumna, he van khatna hnuaia leilung awm zawng zawng hi Pathianin mihring a anpui a siam, amah ang taka a siam, Pathianin mihringa kha amah anga van awptu a nih ang chiah a lei awptu atan thu i ngaihtir ang u, Pathian a tel lo. Awptu zingah khan Pathianin awp turin mihring kha ruat. Chu anpui pathumna chu Pathianin mihring Adama siam khan min pe ta a ni. Chuvang tak chuan Psalm 115 chang 16 ah chuan van te van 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 te meuh pawh khi Lalpa ta an ni a, nimahsela leilung erawh chu mihring fate hnenah a pe tawh a ni. Chuvangin van thumna khi Pathianin sawrkarna a awp ang chiahin ama anpui, amah ang chiahin anpuiin a siam a, amah ang takin a siam a, chung tih ang chiahin vana roreltu a nih angin lei pawh rorel turin mihring kha thuneihna dominion, dominion a pe ta a, chu dominion kan tih chu sap tawng chuan let them have dominion, Hebraiah chuan mamlakhak te, masal te, malkuk te an ti a, aw ang khat vek a ni. Khami pathum ka Pathianin mihring a siam tan tir a, amah nena anna chi thuma a siamna chu a ni. Umm, chu chu Pathianin mihring a siam dan Genesis bung khat a siam. Engtin nge chu mihring chu a siam Genesis bung hniah? Genesis bung hnih engtin nge siam? Genesis bung hnih chang sarih ah chuan tin Lalpa Pathianin lei vai vutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a ni ta a ni. Lei vai vut khan mihring a siam a, form a form a ni. Lim chauh mihring khan a ni. Mahse a hnarah chuan nunna thaw a ni ta a, breath of life sapin a ti a, nunna thaw. Hebraiah chuan neshama a ti ta a. Neshama Hebrai chuan nunna thaw hi ti, sapah chuan breath of life a ti. Chu Neshama chu nunna thaw chu enge kan tih chuan Bible bawkin mihring thlarau a ti. Neshama hi Bible-in nunna thaw tiin tah a hman a hi, hmun dangah chuan he Neshama tho hi mihring thlarau a ti avangin Bible bawk atangin nunna thaw hi Neshama mihring thlarau a ni tih keimah in ka rawn sawi a, Bible atang ni khin ka rawn nem nghet ang. A thaw lut a, a ni ta a. Thaw lut kan tih hi Hebrai tawng chuan va yep phah a ni ta a. Va vawikhat a chhem, yep a hmui chip, pha theih tawpin a thaw ta a. Va mihring nunna thaw Neshama Pathianin a thaw lut. Yep a hmui chip pha na tawkin a tha neih zawng zawng a chhem a ti. Mithiam te chuan chumi awmzia chu ama thlarau thianghlim kha mihring chhungah khan a chhem lut ta a, chuvangin mihring chu hlum a siama kha milim a ni a, a hnarah chuan Neshama nunna thaw mihring thlarau chu a thaw lut a, chumi bakah phah ama thlarau thianghlim chu a thaw lut ta bawk a, chu veleh chuan mihring chu minung a lo ni ta kan tih kha miring chu nefesh A lo ni ta, Khayat Nefesh a ni kher a ni. Nung tih kha Khayat a ni ta a, Nefesh tih chu Soul a lo ni ta a. Chuvangin mihring chu tih hian a lo chhuak ta a ni. The Living Soul, sap chuan ka chhiar tawh lo ang, hun a rei dawn. Chuvangin nachinah khan Neshama ka tih kha mihring thlarau ka tih kha nunna nunna thaw kha. Tah hian nunna thaw tiin a tih, Breath of Life, Hebrai chuan Neshama. Tah chu Neshama veka kha thufing te bung 20 chang 27 ah chuan mihring thlarau a ti ta a, tah chuan mihring thlarau hmang tak avangin Neshama kha nuna thaw tiin hmang mah se mihring thlarau tiin ka rawn sawi nasa chu ni. Kan fiah. Chuvangin mihring Pathian a siam chu tih hian a lo chhuak ta. Mihring kan tih chu man a ni ta a. Chu men kan tih chu eng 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 nge a chhunga tel tur Pathianin lei vaivutin mihring a siam a, ba tih kha a ni. Milim chauh a la ni hrih. A hnarah nunna thaw a thaw lut a, va mihring thlarau Neshama kha. Tichuan va yep phah phah kan tih kha ama thlarau thianghlim kan tih kha. Amah Pathian thlarau thianghlim Isua Krista pawh ang vek kha. A thaw lut ta bawk a, chu veleh chuan he body leh he mihring spirit in combine khan mihring soul kha a lo piang ta a. Chuvangin Adama a siam khan Adama chuan enge a naih kan tih chuan body a nei a, soul a nei a, mihring thlarau a nei bakah Pathian thlarau thianghlim a nei ta a, pali a nei a, chumi tak chu mihring tia lo piang a kha a ni. Kan hrethiam ber aw, chuvangin Adama kha chu piang thar sa, Thlarau Thianghlim chang sa, Krista nei sa, Pathian an pui sa a piang siama kha a ni. Chu taka chu Genesis bung hniah chuan Pathian a chhiah leh thing dar in ei tur a ni lo, in ei chuan in ei ni la leh in thi ngei tur a ni tiin thu a pe ta a. An ei ta ta, an ei ta si a, maw an ei ta si a. An ei tak ni chuan in ei ni la leh in thi ang a tih chu a taksa chu thi lo phawt. Adama taksa kha kum zakua tha a dam ta a, lawmi kum zakua 30. Chuti a nih chuan a ei ni la la khan a taksa chu mihring in a thi kan tih ang chi kha a thleng lo phawt. Video dangah khan ka siam tawh, Pathian tan kum 1000 tih kha. Tuna kan sawi duh tanga chu mihring Pathian thlarau thianghlim mihring thlarau a in combine sa a pek a awm a kha, in ei chuan in ei ni lah lan in thi ang, in thi ang tih chu in then ang tih na kha a ni. Hei hi a ni ta a. Hetah hian Adama chungah khan a thlarau a awm a, a thlarau a awm a, soul te a awm ta tikhan ti hian mihring kha a ni. Mahse thei ei ni tang chiah khan Pathian thlarau thianghlim leh Adama thlarau chu lo inthen ta a, chu chu Bible chuan thi a tih kha a ni. Thlarau thianghlim a nei tawh lo, Pathian anpui a ni tawh lo, Pathian a hnenah a cheng tawh lo. Chuvangin Adama atanga piang zawng zawnga kha tumah thlarau thianghlim nei sa a piang kan awm tawh lo va. Chuvangin he dinhmun atangin Pathian nei sa, body, soul, thlarau, Pathian thlarau thianghlim nei sa Adama siama kha In ei chuan in ei ni lah leh in thi ang a tih avangin an ei ta bawk si chu hei hi mihring dinhmun kan lo ni ta a, body kan nei a, soul kan nei a, spirit kan nei ta a. Hei hi Adam atanga lo piang zawng zawng mihring kan nih tawh phawt chuan hei hi kan nei vek. Chuvangin Thlarau Thianghlim tumah nei sa in kan piang lo. Chuti a nih chuan mi tu pawh lo piang re re Thlarau Thianghlim a chang lo chuan meidil kal vek tur kan soul hi a lo ni ta a. Chuvang te chuan Pathian Adama kha a tluk ni chiah khan, ei lo tur a ei ni tang chiah khan Pathianin kalhlen kut tur hi thutiam, promise, a lo nei sa a. Genesis bung thum chang 15 ah, Tin, nang leh hmeichhia hi rula kan bel ange, rula Satan nang leh rula nang leh hmeichhia Evi hi ka indo tir ang che u. Ti deuh kher teng aw hmeichhia a sawi duh taka chu hmeichhia reng reng a sawi dumna kha a ni. I thlah te leh a thlah te, hmeichhe thlah leh rul thlah te ka indo tir bawk anga, chumi chuan i lu a la ti tling anga, nangin a ke artui i la ti tling ang tih kha Pathianin thutiam a nei sa. Chhandamna kha buatsaih nghal a ni chu mihring an tluk ni khan. Engmaw chumi chu mihring Setana thlah leh hmeichhe thlah, hmeichhia in thlah an nei lo kan hre theuh. Ani chuan eng nge sawi duh than? Isua rul rawn hmei sa a, a lu rawn ti thlingtu tur hi kum sang Lalram zawha lo thleng tura hi Pathianin thu a sawi sa, thu a tiam sa. Chu Isua Krista chu eng hmangin nge a lo kal dawn? Hmeichhe hmangin mipa chi tel lo. Chuvanga Isua hi nula thianghlim, nula him, virgin kan ti, nula him hmanga lo piang tur a ni kha ta kha ni tel nghal. Chuti a nih chuan Setanan hmeichhe tihchhiat kha a tuan tak a ngai. A chhan chu engvang maw? Pathianin ama lu rawn titling tura a thupek thutiam a nei hi hmeichhe hmang a nei dawn tlat. Chuti avang tak chuan Setana chuan Genesis bungruk atang chuan hmeichhe tihchhiat kha ram a rawn la ta a. Tin, heti hi a ni a, lei chungah mihring an lo pun a, fanaute an lo neih hlawm chuan Pathian fapate chuan. Pathian Fapa te Thuthlung hluiah Pathian Fapa te tih i hmuh reh reh chuan mihring tuna soul nei, thlarau nei kan tih kha an ni lo tih zah a zah hriat tawk tur. Thuthlung hluiah Pathian Fapa, Sons of God, tih i hmuh reh reh chuan vantirhkoh te a sual pawh tha pawh kawk ve ve. A context zir zirin a sual nge tha nge tih chu a rawn hrilh mai ang. Mahse he Bible ah chuan Pathian Fapa te a tih chu Vantirhkoh sual te Lucifer-a hnung zui tuna van khatna a awm mek te ho kha Pathianin Isua hi hmeichhe hmangin mithiang hmeichhe nula him hmangin a lo piang dawn chu chuan i lu a la ti tling ang meidila a thlak ang che chatuan meidila tih thutiam a neih atang khan Isua lo piang lo tura hmeichhe tihchhiat kha hma a la ta a. Chuvangin Pathian Fapa chuan mihring fanute chu hmeltha takin an hmu a, tichuan an duh zawng ang apiangte chu nupuiah te an lo nei ta hlawm a, tichuan Lalpa chuan ka thlarau chuan mihring chu a deh tawh lo a ni ta a. Heng ho atang hi i chhiar zel chuan he van Pathian Fapa te leh mihring fanute inpawlna atang khan Nephilim million kan tih an lo piang ta a, chung reng renga chu mihring an ni lo va. Mihring ni tur chu eng nge ngai kan tih kha body, thlarau, soul an neih khawp a ngai. Vantirhkoh sual te khan soul an neih loh vangin an lak atanga lo piang hmeichhe nau in kha an hmang mai kha a nia. Mihringah a insiam a maw? Kha kha video ka siam vek tawh vantirhkoh chungchangah khan vawinia khami kha kan kal hman lo. Khami lam hre duh chuan vantirhkoh ka ang lo kha en lo awm rawn zawt tawh su chhan chu hun kha kha lamah khan i kalna lo ang u duh chuan video ka siam vek tawh detail in lo zir ang. Chu chu a ni ta a, chuvangin chuvangin Nephilim ho kha an lo piang ta a, million, giant kan tih ho kha. Chu chuan khawvel kha a rawn luah khat tan ta a ni. Enge an thil tum ber? Mihring khawvela awm tawh lo va, vantirhkoh sual khawvela awp kha an thil tum a lo ni ta. A chhan chu mihring an awm chuan hmeichhe hmangin Isua a lo kal dawn. Chumi thil tum chu a hlawhchham dawn tak ngial avangin Pathianin Noah te chhungkua kha zuahin mi pariat zuahin Noah tui let hmang khan khawvel kha a suat ta vek a, heng milian kan tih ho kha an taksa a thi a, an thlarau a thi thei chuang lo a, chu an thlarau thi thei lo a chu ramhuai kan ti ta a ni. Fallen angel vantirhkoh sual kan ti leh ramhuai tih kha in ang chiah lo maw? Fallen angel chuan amah in taksa a nei. Tuna van ramhuai kan tih chuan taksa an nei lo. Million ho tui let a thi ho thlarau kha a ni. Le kan sawi duh point chu Noah te chhungkua pariat hmang khan khawvel kha bul thar tan leh a lo ni ta. Kan fiah in ka ring. Chuvangin Bible ah Pathian fapa te i tih reh reh chuan tunge a kawh kan tih chuan Pathian fapa te chu Benei Ha Elohim Hebrai tawng chuan a ti a, direct a Pathian in a siam tih a ni. Vantirhkoh te chauh hi Pathian in a direct a a siam te an ni. Mihring zingah chuan Adama chauh. Chuvangin Pathian fapa te va ni tur chuan Adama siam sawi nanah hian plural a hmang dawn lo na lawm i a tam te a hmang dawn lo. Pathian fapa a tih chuan Adama a ni ang ah tih theih. Pathian fapa te a nih chuan Adama a ni lo turu lutuk. Adama pakhat sawi na te tuman an hmang ngai lo plural. Chuvangin hei hi vantirhkoh te hi Pathian direct siam an nih vangin a sual pawh tha pawh vantirhkoh sual tah chuan a kawk. Adama erawh chu direct a Pathian siam a nih vangin Pathian fapa a ni. A chhan chu Pathian fapa ni tur chuan Pathian in direct a siam a sei loh nan Luka bung thum chang 30 pariat chumi chu Enosa fapa a nia, chumi chu Seta fapa a nia, chumi chu Adama fapa a nia, Adama chu Pathian fapa a ni. Chuvangin Adama chauh hi Pathian fapa. Khawvel mihring hei zat zingah Thuthlung hlui a ni aw ka sawi. Khami chin kha in chhinchhiah chuan nakinah a tawpah nang leh kei Pathian fapa kan nih dan kan kal leh dawn. Awle, tah khan kan fiah tur a kan dah. Chuvangin Pathian fapa, Pathian fanu tih velah khan buai suh. Pathian fanu tih kha i nih avangin Pathian fanu tih hi direct a Pathian siam tihna a ni lo, Bible tawngkam chuan. Pathian fapa i nih vang khan hmeichhia kha i mipa ei chang tihna pawh a ni chuang lo. Bible khan tawngkam a nei a, Pathian fapa tih chuan direct in Pathian a siam che tihna kha a ni tawp. Hmeichhia i nih leh nih lo kha kher lo. Umm. A kha feminism khan awm ve leh a, hmeichhia Pathian pawh hi kan pa kan ti then a, kan nu leh pa tih tur a ni tih ang vel mai mai kha maw Bible a hriat loh thlak lutuk turu. Umm awle tah khan duh tawk ang. Chuvang te chuan kan kan han zir tawh zawng zawngah khan eng nge kan zir kha mihringin Adama siam khan Pathianin. A nih tur anga a duan kha a ni pha ta lo thei ei atang khan chumi thei ei avanga a chan tak Thlarau Thianghlim Pathian anpui Krista kha a neih theih lehna turin Pathianin thu a tiam ta a, Genesis bung thumah chumi thutiam chu a hlawhchham theihna turin Satanan hma a la ta a, khami thleng kha kan zir ta a. A tawpah chuan Pathianin hnam bil pakhat Abrahama thlangin hnam bil pakhat thlangin a vulh chho ta a, chu hnam bil chu Israel, Juda hnam kan tih kha a ni. Eng atan nge a thlan kha? Isua hringtu tur atan leh Bible ziaktu tur atana a thlang a ni. Chu chu an hlawhtling ta chiah bawk a, chuvangin khawvelin a huat em em na chhan chu Isua Messiah hringtu khawvel chhandamtu leh Bible a thu kan hriat theihna tura ziaktu an nih vangin vawiin thlengin Setana hian beih a bang lo va, chuvangin nang leh keiin kan theih ang tawk a, kan support a, kan tawngtaipui a ngaihna chhan chu anmahni zarah nang leh kei hi vawiin nia he dinhmun hi chatuan ata chhandam kan ni tih hi kan hriat phah a, ih Kawl tawng chuan Jizu sin an ti. Eh engtinge kan tih dawn Mizo tawngin chatuana an chunga kan chunga an thatna anmahni zara he nun kan neihna hi kan theihnghilh tur a ni lo. Chatuan mei dil ata chhan chhuaktu che an nihna lai kawng tam takah a awm ve. Messiah min hrinsak aw hmanrua an ni. Chu chu lo ni ta a, chuvangin Pathianin Abraham a thlang ta a, chu Abraham hmang chuan vawiinah tlem kan han kal lawk ang. Chu Isua chu thi turin, hmeichhe hmangin lo piang turin a ti ta. In ei chuan in ei nilai in thi ang, meidil kal tur kan ni thih kha. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin Pathianin Abraham kha a thlang ta a. Umm. Chu Abraham hmang chuan Pathianin fapa a pe ta a. Kan deuh chhiar loh zung zung aw, kan sawi tum pawh kan kal pha lo ang tih ka hlau sia, ka rei deuh anih pawn min lo hrethiam ro. Aw. Kei pawh hun tam tak sengin hei kan buatsaih a, Ngawmi, ka tih tur tam tak thulin hei hi ka ngai pawimawh ka ti a, chuvangin a tui mi in lo awm a, ngaithla in awm chuan in hun kha tam tak kha peih ve mai rawh u, hmang ral ve mai rawh u, a chhan chu Pathian tur chu hlu tlat a, Ngawmi, awle, Genesis bung sawm pahnih, bung 22 chang kha tin heti hi a ni a, chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu a fiah a, Pathianin a fiah a ni aw, Pathianin a thlem lo, Pathianin a fiah, fiahna re re chu promotion a awm i pass hi chuan A hnenah Abraham a ti a, tin ani chuan heta hi ka awm a ti a, tin ani chuan i fapa, i fapa neih chhun i hmangaih tak Isaac-a ngei kha hruai la, Moriah ramah chuan kal la, chutah chuan ka hrilh tur che tlang pakhatah chuan halral thil hlanah hlan rawh. Khawi ramah nge Pathianin Isaac-a a fapa mal neih chhun ka hlan tura Abraham-a kha a koh? Moriah tlang. Isua hi khawiah nge a thih dawn? Tah hian awm cha tawh. Moria tlangah tuna temple tlang kan tih kha ni Mount Temple an tih khi Isua thihna tlang khi a ni Isaka hlanna kha chutah chuan ka aw tin Isaka chuan a pa Abrahama chu a bia ka pa a ti a tin ani chuan ka fapa heta hi ka awm a ti a tin ani chuan enteh mei leh thing chu a awm a nimahsela halral thil hlan tur beramno chu khawiah nge a awm a ti a. Mei leh thing. Isaac-a khan Sabengtung a chuang a, a ni lo mi? Kan chhiar ka kal kan te aw Sabengtung a chuang a, ama thihna tur kha a pan a ni. Mei leh thing kha a phur a ni, thing a phur a ni. Mei leh thing awm khawi anga Abraham. Isua, Abrahama dinhmuna ding Pathian, Isaac-a dinhmuna ding Isua Krista hlana awmna tur Kalvari tlang a panna kawngah khan Tum kau hniah khan Sabengtung a chuang em kha? Sabengtung a chuang a ni. Isaac-a a thihna tur Moria tlanga a pa in a panpui khan Sabengtung a chuang. Chu mai ni lovin amah halna tur thing kha Isaac hian a phur bawk. Isua khan amah khenbeh a awmna tur cross kha amah in a pu bawk. A dik em? A parallel kha, inkhaihkhin a zawn kha. Mahse, Beram no khawi ang e awm? He Beram no Isaac-ana a lo zawh hi helai atanga kum 2000 velah kan ni dawn nge? Helai atanga kum 10,000 hnu velah kan ni dawn nge? Isua khan Calvary Cross-ah khan a ti hlawhtling ta chauh a ni. Kan hrethiam tiraw? Tin, Abrahama chuan, Ka fapa, Pathian ama tana halral thil hlan tur Beram no chu a ngaihtuah chawp mai ang chu, a ti a. Pathian a ngaihtuah chawp mai ang. Thing a awm mai awm, khawi ang nge Abraham? Pathian a ngaih tawp chawp mai ang. Chutichuan an pahnih chuan an kal dun ta. Tin, Abrahama chu a han dak a, en a, tin ngai teh. A hnung lamah chuan Beram paki. I a ding hawn lo ka lo tang tlat chu a awm a. Tichuan Abrahama chuan ka beram pu chu a man a va man a, chumi chu a fapa aiah halral thil lanah chuan a hlan ta zawk a. Pathianin a intum chawp mai ang, khami tlang kha nakinah kan sawi chhun awm ang. Abrahama'n a hlanna kha Moria tlang a ni. Chu Moria tlang chu tunah chuan Mount Moriah an ti ta a, sap tawngin kan sawi deuh kher aw. Mount Moriah an ti ta a, Moria tlang tih kha a nia. Chulai hmunah tak chuan a nia Solomon-a'n a temple a sakna hmun. Temple pakhatna, temple pahnihna pawh he Mount Moriah, Moria tlangah hian Ti a ni. Chumi tlang chung tho si, chumi tlang tho si, helaiah khan Koliatha kan tih, Kolkotha kan tih kha lu ruh hmun tih a ni ta a, chu chutah chuan Isua kha kheng ve a ni. Tlang khat, mahse a hmun an ang lo nih chu. Ka sawi tawh kha, million Nephilim lo piang ho kha Bible-a kan hmuh chu Koliatha pawh kha chumi chi thlah zel atanga lo piang ni anga ngaih a ni ta. Chu chu Bible-ah tunge suat chimlittu kan tih chuan Davida a ni. Davida kan tih chu tunge hming awmzia Pathian hmangaih ka ni tihna a ni. Pathian hmangaihtu ka ni tihna a ni lo, Pathian hmangaih ka ni tihna a ni. Vawinia hian sakhua ni chuan Pathian hmangaih rawh, Pathian thu awih rawh an ti a. Pathian thu awih tur leh Pathian hmangaihtu re re hian Pathian an phasan zel ang Bible-ah en ila. Peter-a te ute zirtir dang ho re re kha Isua hmangaihtu an ni. Mahse Isua phasan vek. Johana hi Pathian a hmangaih tih Bible-ah hian a record-na kan hmu mang lo a ni. Mahse Bible-in a record chu Isua hmangaih Johana tih a ni. Johana kha Isua hmangaih a ni tih feel-tu a ni. Chu Pathian hmangaih ka ni titu fiahtute apiang hian Isua tan thih an ngam. Chuvangin Johana kha Isua thih a kraws hnuaiah pawh Johana kha a awm. Isua hmangaihtu tiin Bible-in a record lo. Isua hmangaih ka ni titu te a ni. Vawiin an thlemna hnehtu re re Pathian thu zawm rawh, bei rawh titu ho re re hian sual an sual an hneh ngai lo. Hneh sa ka ni, hneh hneh sak tawh ka ni tih Pathian hmangaih ka ni titu hretiangtu ang deuh chiah khan hneh tawh sa an nih hretu tawh piang ten sual hi an hneh zawk. Kan hetiang in ka ring tawk a sawi duh point chu. Chuvangin chu Davida Pathian hmangaih ka ni titu chuan a nia Goliatha kha hneh. A nghawng a tan a, a nghawng a tan a kha Jerusalem ah a lu kha Goliatha lu kha a hranpui ta a, helai tlang hi Golgotha kan tih hi Goliath lu dahna ah ngaih a ni. Chuvangin Isua kha khawi a nge tih kha Golgotha lu ruh hmun. Tu lu ruh nge Goliatha? Hmm, kan chhiah in ka ring. Chutah chuan kal leh ta ang. Tichuan Abrahama chuan chumi hmun hmingah chuan Jehova Jireh a vuah a, vawiin thlengin Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang. Chuvangin Abrahama khan, Khawi nge ka pa? Mei a awm a, thing a awm ang beram no. Abrahama khan Pathian a ngaihtuah mai ang, Jehova Jireh. Chuvangin he Jehova Jireh kha anni hunah chuan tah khan i beram pakki kha a hnungah a rawn kal ta a. Maw? A fapa Isaac-a tlantu awh tur tur kha helai hmunah hian ka han sawi duh lawk ang a, ka han chhiar zo lawk lawk ang e. Lalpa tlangah chuan a ngaihtuah mai ang. A tak tak ber am chu Isua in kum sanghnih kal ta khan Isaac-a zawhna kha a rawn chhang. Chumi hma lawkin, tin Lalpa van tirh chuan a vawi hnihna avang atangin Abrahama chu a zuk au leh a, He thil hi i tih tak avang leh i fapa i neih chhun tak pawh i ui loh avangin mal ka sawm ngei ngei ang che nga, vana arsi zat leh tuifinriat kama tiau vai but zatin i thlah te chu ka la tipung ngei ngei ang tih leh i thlah te chuan an do te kulh kawngkhar chu an la hnehsak ang tih leh ka thu i awi tak avangin i thlah ah chuan khawn khawvela chitin an la thaw veng ang tih mahni leh mahni inchhiarin chhia ka chham ta e Lalpan a ti. Mahni leh mahni chhia inchham tih chu enge awmzia? Ama kalphung ngaihtuahin Abrahama leh Pathian kha thu an thlung a, i i tih tur i tih avangin kei pawh ka tih tur ka ti ang tihna a ni. Chuvangin Abrahama chuan a fapa mai fapa mal neih chhun a ui mi a lo a, a hlan. An hlan dawn tak tak chu chu Isaac-ah chuan tunge tel tunge awm nghal? Isua pawh awm kan sawi tur kan hrethiam em? Isaac-ah chhungah khan Isua awm ka han sawi kalh kalh deuh ang e. Isaac-a thih chuan tu hmangin nge Isua lo pian tawh tak ang? Chuvang tak chuan Isaac-a kha Lo la piang tur Isua pawh Isaac-ah khan a awm avangin, chu chu Abraham-a'n a thah chuan Isua Pathian Fapa lo kalna tur zungpuia kha a awm dawn lo avangin Pathianin Abraham-a khan thah huamin thah phal mah sela a thah si chuan khawi tak nge Isua lo pian tak ang. Mahse Pathianin a aiawhtu tur Beram pa kha a pe ta a, Pathian ngei chuan Abraham-a hi fiahna khan a pa si a ni. Mahse a fapa Isaac a thah chuan Isua lo pianna tur kha awm dawn lo vangin a fapa Isaac-a aiah Beram pa kha Pathianin a pe a, Pathian ngaihdanah chuan Isaac-a kha hlan chiah angin a pawm ta a ni. Mahse Pathian ve thung chuan a fapa kha khawvelah a rawn tir ta a, Isaac-a chu Abraham-a'n a thah dawn tak tak khan a khap. Mahse Pathian erawh chuan a khap thiang lo. Kan tawrh tur taka kha a fapa chunga thlen a ngai a, a khap si chuan dang leh kein meidil kan kal leh ngai dawn a lo mi. Chuvang tak chuan a ni ta a, chu chu thlaite kha Abraham-a leh Pathian thuthungna kha a ni. Abraham-a'n Pathian thu a lo awi avangin Pathianin a tih ve ngei ngei a ngai. A fapa Isua Krista kha Abraham-a chu tha a phal lo, aia awhtu beram pe a, mahse Isaac-a angin Pathian a pawmsak. Mahse Pathian erawh chuan a fapa kha Thih tak tak a ngai a chan chu kha thih tak takna kha nang leh kei Adamana ei lo tur a ei atanga thihna kan chung lo thleng tur chatuan mai dira tla tur kan nihna kha Isua in a tawrh ngai ta a ni. Kan hrethiam a lawmawm. Chu chu a lo ni ta chuvangin tuna kan zir tawh chin kha nge kha tuna kan zir tawh chuan mihring dinhmun kan zir a meidil tla tur kan ni. Chumi chhandamna turin Pathianin Abrahama hmangin a hmun a sawi khawi nge kha eh Moria tlangah Isua hi Moria tlangah a thih ngai. A tlang zawng chu Moria tlang, chu Golgotha pawh chu Moria tlangah chuan awm tho maw? A hmun kan hre tawh, tun chu a ni kan sawi ang. Payment sei dawn ni pawn mi ngai hriat dawn aw. Exodus mung 20 Israel ho pungkhawm zawng zawng te hnenah chuan tun thla ni sawm leh ni ni sawm leh ni li takah hian mitinin Ni sawmni takah hian mitinin inchhungkua ni sawmni taka tih hi Isua Palm Sunday maw Jerusalem-a a luh ni Palm Sunday kha a ni, ni sawmni. Ni sawmpali ah chiah khan Isua thi. Hei chu ka sawi ngun tawh a, zir tur a tam sia ka khan dawn. Umm. Tin, Moses, aw, tun thla hi in tan thla chhiar tan a niang. Tun thla tih kha eng nge? In tan kum khat chhunga thla chhiar tanna a niang, thla khat. Thla khat thla ni 14 a ni ta a. Tin, Moses upa zawng zawng chu a ko khawm tir a, tin an hnenah chhungkaw tinna beram note chu a la chhuak tur kal hlen kal hlen kal hlenna tur talh rawh u. Talh tur a ni ta a beram kha. Eng thla nge hei hi Juda thla a ni ta a, Nisan, Iran, Sivan, Tam Tammuz, no, Tammuz, Av a ni ta a, thla khatna, thla nihna, thla thumna, thla lina, thla ngana a ni ta a. Tun thla tih kha he Nisan hi a ni. Kalhlen kut ni 14, Nisan ni 14, 2025 ah chuan April ni 12 kha a thla hnihna chu Iran a nia, 2022 tanah chuan Iran thla hnihna Kalhlen kut chu tun vawi hi a ni, May ni 12 hi a ni. Awle, hmanni ah khan ka sawi tawh Ivan kha, Ivan kha ka sawi tawh a, kan sawi nawn leng e, Solomon Temple, Temple pakhatna Temple pahnihna an sakna ka tih kha. Salomona'n Temple tah hian a sa a, Isaac a lanna kha. BC 586 ah Nebuchadnezzar-a'n ap thla tak hian ti chhia. A hnuah an sa tha leh a Temple pahnihna BC 70 sorry AD 70 Rome Rome Empire khan a ti chhe leh a. Eng thla nge ap thla ah engvanga maw ka sawi tawh tho nan helaiah hian Report, Kanan khua an va pek a, report dik lo tak an pek thla a nih avangin Lalpan a theihnghilh lo. Ok. Ah aw, ni 14, Husawp khua in la ang a, tin hmai hunah Husawp a ti. Husawp chu an hun laiin thil ho te a ni. Khalam kha ka kal kan dawn aw, a chhan chu tin heti hi nangmah leh i fate tan Hetiang hian nangmah leh i fate tan kumkhua a thuruat tur rengin i awm thin tur a ni. He hi kumkhua in inhmang ang, Juda ho a bikin a kawk ta a. Vawinia ka sawi tawh kha, nang leh kei Juda kan ni si lo engvangin kan hman? Anni chu a a lem a hmangtu mai mai a ni, nang leh kei chu a tak a hmangtu a ni lo mi? Isua chhandam a tel lo chu nang leh kei chatuan mai dil kal tur kan ni. Anni chuan a lemin an chang a, kei chuan a taka chang kan ni. A lem a changtu mahin an hman chuan nang leh kei phei chuan hmang deuh deuh tur kan ni. Engvang nge nikin ah kan zir ang? Ni 14 kha khawi hmunah ngai Isua thi tur kha Moria tlang. Engtik ni ah maw Juda calendar, Bible calendar, Nisan ni 14 ah kumkhua hman tur a ni Juda ho te thupekna. Nang leh kei pawh hemi zingah hian thupek angin i tih loh chuan meidil kal dawn Pathian in hrem dawn che tihna lam a ni lo a, kan sawi hi kan hrethiam tur aw. Chuvangin vawinia hian anni chu kha Lai kan sawi leh lawk, Beram kha an talh a, an talh ringawt khan chhandam an nih phah lo. A thisen luang luai khan tumah chhandam chuang lo. Thisen kha husawp, hemi husawp kau kan tih a, an lak a, an inbang a, an tah chauhin chu chuan chhandamna vantir koh sual khan a kal khan chauh. Thisen luang luai ringawt kha an tan mimal tan chhandamna tling lo. Isua Krista Kalvari Cross a kan tan beram no tak tak a thih ringawt kha automatic in tuma tan hna awm hna a thawk lo, chhandamna min pe pha lo. Nang leh kei hian husawp ang deuh a kan tah a ngai, i nunah i tah, ka nunah ka tah a ngai, chu chu engtin nge Bible in tat a sawi chu? Chu chu a ni ta a, vawiin hian kan keini keini kan kal hlen kut beram chu tunge Isua hi ni. Chuvangin dawidim hlui chu thlen fai rawh u, nangni chu an lawm thar in lo nih theih nan tiin, nangni chu dawidim tel loh in ni ang bawkin kan kal hlenna Krista ngei pawh chu kan tan inthawi nan hlan a nih avangin keini kal hlenna Krista kha beram kha Isua Krista a ni kum sang nih khan a thisen a luang vek tawh. Mahse nang leh kei hian husawp an an la a, an in bangah an tah chauhin thihna in a kal kan ang chiah khan Vuania nang leh kei kan nun meidil a kal tur, chatuan hremhmun a kal tur, chhan chhuah kan awm thei turin Isua thih ringawt khan automatic in mimal zawng zawng tan awmzia nei lo. I tah ngai a tahna tur zawnah chu chu a lo ni ta a, khalai kha kan kal leh dawk dawk dawn. Awle, chuvangin thuthlung hluiah chuan Juda ho chu an lo awm ta a. Juda ho chuan awm ta a, hnam pum huap sual, Yom Kippur an ti, Atonement, Day of Atonement, tlanna ni, hnam pum sual ngaihdamna a ni aw, tun hi mimal sual a ni lo. Mimal sual chu nitin awm tun chu kum khat vawi khat chauh a ni, hnam pum sual ngaihdamna a ni ta a. Hnam pum sual ngaihdamna kha Yom Kippur an ti, Day of Atonement, tlanna ni ah an nei dawn ta a. Chutah chuan Beram pahnih kha an keng thin. Chu Beram pahnih chu puithiam lal berin hmun thianghlim berah a lut dawn. Chutah chuan Beram pakhat kha a tawi chuan ka sawi dawn, puithiamin a la a lu ah la sen a tawn anga, chu veleh chuan sual a puang anga, chu veleh chuan kha Beram sen kha ramah an thlah ang. Chu chu Mizo Bible ah, Mizo Bible ah ni aw tuna ka sawi hi Azazel a ti ang. Mahse Azazel tih chu Mizo tawng a ni miah lo, Hebrai tawng a nia. Mahse Mizo Bible ah kan tel tho. Mahse zirmi kan awm lo nge, engvang nge tih chhui pawh kan awm lo mai thei. Azazel, Leviticus bu velah khan a awm ang. Engpawh ni rawh se, kha beram kha puan in sen anga Israel hnam sual entirna a ni a. An thlah anga rilṭam dangro in a thi ang. Tumah in chaw pek thiang a ni lo, tui pek thiam a ni lo. Khawchhunga rawn luh dawn chuan hnar bo zel tur a ni. Dangro dangchar rilṭamin a thi anga nisa in puan sen kha a em avangin A nakinah chuan a lo var ang a, chu veleh Bible chuan insualte sen lar angin lar mah sela, ni vur angin a lo var ang tih kha a ni. Kha kha puithiam lal ber sual inthawina a ni. Puithiam kha mihring a nih tlat avangin inthawina ngai Pathian a ni lo. Kha kha puithiam tan a ni. Tun beram beram pakhat leh chu hnam tan a ni dawn a, chu hnam tan beram kha chu a nghawng an tan ang a, puithiamin a thisen kha a la ang a, A taka khatah hian an hal ang. Darmai cham hmai hunah hian an hal ang. Chumi awmzia chu engvang nge taksa kha an hal? Mei hrem hmunah a kal tihna a ni. Kha rana kha, a sawla kha hrem hmunah a kal tihna a ni. Tichuan a thisen a lang a, hmun thianghlim berah a lut ang a, sorry, hmun thianghlim ber chhungah khan tah khan eh thuthlung bawm a awm ang a, vawi sarih ti hian a va ti ang. Chu veleh chu chuan An sualna kum khat tan ngaihdamna famkim an chang tihna a ni. He thuthlung bawm hi Lalte pahnihna bung 20 vel bawr kha ka sawi sual hriat chu chuan hnih nganin ka hria. Bible a kan hmuh hmuh nung ber a ni. Babylon sala an tan kha BC 586. An tan tum khan he thuthlung bawm hi khalai atang khan khawiah nge awm hmuh zawh a ni tawh lo, hriat pawh a ni tawh lo, Bible pawh an sawi tawh lo bawk. Mahse he rawn uaia sawi danin amah in hmu chhuak angin an sawi a, 1981 atana 1982 January thla velah khan hmu chhuak in an sawi a, a rei loh nan helaiah hian thisen a awm a ti a ni. Chu chu a thisen khan en a, Isua thisen a nih theih nan hmu, a la nung reng tihna a ni. A la, a la nung reng an tih a DNA kha maw? Chu chu Isua a thih a fi 20 velah khan he thuthlung bawm hi awm ang a chhut a ni. Chuvangin Isua kha a nakah an chhun a, thih a hliau anga lir a nghing a, lei a khi a, a thisen kha tihian kal thlain a hnuaia fi 20 vela awm thuthlung bawmah khan Isua thisen kha va far a, Chu thisen atang chuan Isua hi Pathian Fapa a nihna chromosome mihring pangai hian 46 awm tur a ni. Isua he thisen an hmuah hian 24 chiah a awm a. Nu lamah 23, pa lamah 23 chromosome kha vaiin 46 tur. Mahse, thisen an hmuh hi chu 24 chiah a ni ta a, a nu Mari tangin 23, Pathian fa mipa a nihna atanga a pa tangin pakhat te 24, mihring normal a ni thei lo. A DNA an en a, a la nung reng te ni. Messia bak kha a ni thei lo an ti ta. Chuvangin Isua kha kan tan kan beram no a nih chu. Kan hre fiah ta rawh kha mi chin kha. Chuvangin aw Isua thi nih chu. Isua thi kha kha nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak te thlengin a awm a. Kan thlamuanna tur thununna chu a chungah nghah a ni a. Chuvangin Isua kha nang leh kei kan kalna tur hrem hunah a va kal ta a ni. Chuvang takin Isaac-a chu Pathianin thah a phal lohna chhan kha Isaac atanga lo piang tur Isua pawh thleng khan a tel a. Mahse Isaac-a aiawin kel Berampa Pathianin a pawm. Isua erawh chu a theih loh. Pathianin thah loh kha a theih loh. A thah kha nang leh kei chhandam kan awmna tur a ni. Kan kalna tur hremhmun a zu kal. Aw, kha kha a ni ta a. Chuvangin. Hremhmun a zu kal tih kha Bible dangah ka dah aw, Tirhkoh hi thil tibung hnih chang 27 ah Old King James en rawh u. Aw, kha kha a ni ta a. Umm. Chuvangin chumi kut chu Pathianin engtin nge tih kha inhmang tur a ni. A chhan chu engmah maw chatuan nunna kan neihna birthday a nih chu. Chhandamna pian chhuahna tura birthday tiin a kan sawi sual lo ang mimal tin ni lovin. Maw Pathianin a buatsaih intanna birthday kha a ni. Chuvangin Exodus buk 23 chang 14 ah chuan chumi kut chu hmangin kum khatah vawi thum ka tan kut nei tur a ni. Chhangdawi dim tel loh kut, kalhlen kut kan ti leh chhangdawi dim tel loh kut hi inzawm a ni. Maw inzawm? Thu ka lo pek tak che u ang khan ni sarih chhung chu chhangdawi dim tel loh kut a bit thla ah hun ruat ah khan in ei tur a ni. Kha mi thla a nih kha Aikawpta ram ata in lo chhuah kha. Tichuan ka hma ah tumah in kut ruak in in lo kal tur a ni lo. Vawinia hian ka thusawi tur hi khawngaih takin keimah hnenah rawn ti suh u, khawngaih takin ngaihdam ka dil che u maw? Mahse in ti thei nih chuan he lampang tui mi in hnai vaiah rawngbawltu in hriat chuan Pe ngei ngei tur chauh chuan ka duhsak cheu a ni. He kut hi inhmangin kut ruakin lo kal chu ti. Pathian hi an ti. Vawiin hi vawikhatna kut kha i hmang thei lo a, tun hi i hmang a nih pawhin kum dangah pawh Pathianin hemi ni hi sal in nihna laka ta ka hruai chhuah ni cheu nia theihnghilh suh u, ka hmaah lo kal ula. Chawhmei tawngtai ru ti lo, Bible study rawh u pawh ti lo, kut ruakin lo kal suh ti. Vawinia hian eng nge ti tura kan tih? Lalpa hma i kal dawn, kut ruakin kal suh. I ro awmna pianga i thinlung pawh awm a ti lo mi? Vawiin i thinlung engtin nge kan hmuh dawn? Kan hmu thei lo, i thinlung i hmuh kan hmuh theihna ka thinlung ka hmuh theihna chu he niah hian eng nge ka ken? Rosum nge eng nge ka ken? Chu chu ni Lalpan a phut. Engvangah nge? Sum ngainatna hi sual tinreng bul a ni kan ti a. Engvangin nge chu chu kan hneh theih miah loh? Thil pek kan inzirtir tlat lo a. Thil i pek hian sum hian min control lo, suma ka control che tihna a ni. Kan hrethiam em? Kan hrethiam ka ring. Sum hi i hmang tur a ni, i control tur. Sumin min control chhuh se. Chuvang te chuan hemi niah hian ngaithlatute zingah Khawngaih takin, tun tumah chuan ka hnenah khawngaih takin rawn ti suh u. A chhan chu, he Pathian tu hlu tak hi tiang kan sawi hian Satan-in a hmang a, sum zawngah maw ngaih loh lamah min ngaihtir thin. He hlu lutuk leh pawimawh lutuk hi chung tianga mi in hman ai chuan khawngaih takin rawn ti suh u. Pathianin ka ei tur tawk chu min pe maw? Mahse, nangmahni lamah inhlawk theihna turin in hmai vaiah he lampang tui mi leh hremi an awm phawt chuan ti ngei ngei tur cheu chuan ka fuih chau. Hun ruak in lo kal loh tur. I tan chatuan chhandamna tura birthday a nih tlat avangin. Chu chu a ni ta a, chuvangin chumi chu in mi in an lo ti lo palh a nih pawhin Pathianin chance min pe leh ta a, kal hlen kut chauh nia chance min pek, a dang kut dang kha engmah min pe lo. Pentecost a tel lo, bawkte kut chance min pe lo vawi hnih. Mahse kal hlen kut chu chance vawi hnih min pe, a chhan chu malsawmna chi sarih. Min tiam vang a ni. Ka khavuaina ka zir duh chu kan zir duh chu nia. Thla hnihna ngawr aw kan hmanhmawh lutuk palh ange. Thu number bung kua chang ruk tin tute emaw mitthi ruang avanga thianghlim lo an lo awm a, chumi ni chuan kalhlen kutah an tel ve thei lo a, tichuan chumi ni chuan Mosia leh Arona hmaah chuan an kal a, kalhlen kut tel thei lo a chhan avangin mi an lo awm thei. Mahse, thla hnihna ni sawm leh ni li ni tlai lamah an nei tur a ni. Chhangnawi dim tel lo kut a sawi kha kalhlen kut nen ang ka ti kha. Chuvangin, mi inthlakhatna kha a lo tlin lo nih pawhin a thla hnihna a ti thei. Chu thla hnihna chu 2025 atan May ni 12 vawi ni hi a ni. Engvang nge chu kut chu keini nen inkungkaih? Hemi kut i hman loh avang hian Pathianin a hrem dawn lo che, hrem hmun i kal bawk dawn lo. Za a za kha chu suar tur Gospel i rin chhung zawng chu. Hei hi a ni ta a, Rome bung 11 chang 15 atanga hnih li thleng kan en chuan tunah khan kan sawi tawh Abraham leh Pathian thuthlung kha kan hre tawh rawh, chhandamna innghat kan tih kha Isaac-a kha. Abrahama'n ui miah loin fapa neih chhun a pek kha Pathianin a fapa Isua Krista ui miah lo min pen na tur chhan ta khan an nghat. Chuvangin nang leh kei chu rinna a kan pa Abrahama a ni. Buaina Isua Krista Gospel ringtute ni ka sawi, Juda pa kha a ni lo. Chu Abrahama chu tunah kan zung a ni ta a, Rome bung 11 chang 15 atanga hnih li thu ni aw tun hi kan sawi, keimah idea ni lo, duh leh in lo chhiar ang. Hei hi Olive kung a ni ta a, olive kung hi a zung chu a zung, a tui leh a thling zawng zawng kha a tanga bet zawng zawng in zar an zo vek. Chu olive zung chu Abrahama, Abraham atangin tang a lo chhuak ta a. A taksti sa zawngin Juda hnam mah ni se Isua Krista ring an awm ta a. Maw? Chu chu the general branches New Covenant Messianic Judaism an ti. Juda tam mahse Isua Krista ring si kha Abrahama zung atanga lo piang Juda mi tisa zawng pawhin mahse Messiah ring ho kha a ni. Chu chu khawi ang nge kha zung chu Biblical Judaism an ti maw? Juda zunga innghat. Tichuan a zung pakhat, a tang pakhat kha awm leh a, hei mi tang hi chu Juda mi Messiah ring, Isua Krista chhandamna ring. A tang pakhat awm leh a, chu rawh chu enge kan tih chuan Rabbinic Judaism an tia, Isua Krista ring miah lo. Mahse Judaism ni si, Abrahama chi leh kuang tho. Kha ho kha he Bible in a sawi dan chuan an tan thla a helai hian. Nang leh kei kha, Jentail kha, ringtua kha, Isua Krista avangin anmahni zarah khan ten va phunin kan awm ta a, thlarauah leh taksaah Abrahama malsawmna kha nang leh kei kan dawn phah thei ta a ni chu. Chuvangin vawinia kan sawi hi meidil kalna leh kal lohna pawh a ni lo a, thlarau mi nihna leh nih loh pawh a ni lo a, Bible a dik bik, a zawm bik tihna pawh a ni lo a, thlarau lama Abrahama kan pa taksa lam leh thlarau lama malsawmna kan dawnna hnar tur zinga mi tih kha vawiina kan hman a chhan hi a ni. Umm. Khami vang khan vawiina hmang lo zawng zawng hi Bible an kalh pawh kan ti chuang lo aw. Kan hman dik avangin midang va hmusit kha ngai chuang lo. Chuvangin aw. Chuvangin Bible chuan a sing ting a sawi kha Kelte leh bawngtuaite thisen hmang ni hek lovin, nimahsela ama thisen ngei hmangin ani chu vawi khatah hmun thianghlim chhungah a lut ta a, kan tan chatuan tlanna hmu tawh chungin. Isua kha kan tan puithiam lal ber a ni. Nachinah khan puithiam lal ber chu ama tan pawh inthawi ngai kan tih kha. Isua chu vawi khat a lut a, ama thisen ngei hmangin ran leh kel thisen khan min sian fai thei lo. A lawm i? Sual leh hma zawng ngaihdamna cho a ni khang thisen ho kha chu. Isua chu sual leh hma zawng a ni lo. Engthleng nge chatuan tlanna a nih hi? Having obtained eternal redemption for us a nih hi. Chatuan chhandamna a bo thei lo tih te tah hian kan pawh thei tawh em? Isua vawikhat nachina a thisen a far kha kan hria thei mut rawh. A dik leh dik lo lo dah tha ila. A thisen avang khan Chatuana tlanna kan chang a nia. Sual leh hma zawng tlanna a ni lo. Chatuan tlanna chu i chhandamna engtik lai pawhin, engti kawng pawhin vawikhat chhandam i tawh chuan a bo thei lo tih kha he Bible hian fiah lutuk tak maiin a sawi a ni. Isua Krista thisen hnathawh a ni kan sawi. Isua Krista thisen hnathawh ring lo thil dang i ring a nih chuan chhandam pawh i ni lo bawk a, chhandamna a bo thei tih kha i rin kha a awm lutuk chhandam pawh i la ni lo bawk. Isua thisena chhandam i nih loh chuan. Chuvangin Isua khan a chinah khan ka sawi tawh kha. A thi kan tih khan khawi ang maw va kal kha hrem hmunah kal tirhkoh te thil ti bung hnih. Nangni ka sawl chu hrem hmunah i hnutchhiah dawn loh avangin nangin nangmah mi thianghlim pakhat chu chhiatna hmu turin i phal hek lo ang. Isua kha a sawl khawi ang nge kal kha hrem hmunah nang leh kei kan kalna tur a nia. Chuvang tak chuan Pathianin Isaac-a kha thih a phal lo. Isua hi engvang nge thih phal bik? Nangmah kalna tur leh keimah kalna tura a zu kal a ngai. Chuvangin nang leh kei hi hremhmun hi kan kalna tur chhan awm tawh lo re re Isua kan ai aw kal. Awle! E khai ka sawi sei tawh khawp mai a, engpawh ni se. Anih chuan. Chu Isua chu a thisen chhuak ta luai a kha, nang leh keiin kan tan engtinge awmzia awm ang? Beram thisen chhuak kha husawp nen, kuang nena an tih chauhin an tan awmzia awm ka ti kha. Nang leh kei Isua thisen hmana chhuak tawh kha i tan leh ka tan chatuan hrem hmun ata awmzia awm tur chuan he thupuan hi a dawk hrin zawngin sawi la, kum sarih harsatna chhunga mi i tena Satan an hnehna tur a nia. Vawinia nang leh kei pawh thlarau zawngin hei hi kan hnehna a ni ve. Beram no thisen hmang leh an nem nghehna thu hmangin ani chuan amah chu an hneh ta. Beram no thisen, Isua kan beram no, an nem nghehna thu hmangin kan ka atanga thupuanna. Isua thisen hian Bible-ah ka tan enge a tih tih i ka a i puanna kha Isua thisen i hmang, Isua thisen i inta tihna a ni. Chu chuan chatuan chhandamna thlen che. Chu chu engtinge vawiin nang leh keiin kan ti ang? Kan Gospel ka sawi thin a, Thawnkhat Korin pung sawm panga chang thum chang li kha nia, khami kha i rin chiah chuan hei hi i tahna tur a ni ve ta. I ka in i Lalpa Isua chu i puan a, thihna atangin Pathianin a tung ding tawh tih i thinlunga i rin chuan chhandamin awm ang. He thisen hi min tlantu hi, ka tana thitu hi, a thisena min leitu hi Lalpa Isua ngei a ni tih i ka i sawi chiah kha. Thihna ta Pathian kai tho leh a ni tih thinnuai rin chiah kha chu chu nang leh keina Isua thisen kum sang hnia chhuak ta kha nang leh keina kan apply na kan hmanna a ni. Chuta tang chiah chuan kan sawi tawh kha. Kan chhunga thlarau thi a kha tih nun hi a lo awm leh ta a, nimahsela amah pawmtu apiangte hnenah ani chuan Pathian fapa te a nih theih turin thil tih theihna a pe a, amah hming lo ringtute hnenah Pathian fapa te nang leh kei tunah chuan kan ni leh ta. Engvangah maw? Kha Gospel kha i rin avangin, chanchin tha kha i rin avangin, Isua thisen hnathawh i ka a i puan a, i tawngka i puan avang khan Thlarau Thianghlim i neih loh Adama tanga chhuak ta kha a lo kir leh ta a, Thlarau Thianghlim khan i thlarau kha a rawn siam nung ta a direct in, chu velah chuan nang leh kei hi thuthlung tharah chuan Pathian fapa tih em koh kan ni, hmeichhia mipa kan nihna lam kha ni lo, direct a siam thar kan nih leh kha a ni. Chu veleh chuan Adama tluk hma ang chiah khan Body kan nei a, soul kan nei a, thlarau kan nei a, Pathian thlarau thianghlim kha tah hian rawn cheng leh a. Chuvang taka dang leh kei hi he thuthlung tharah chuan Pathian fapa kan nihna chhawn chu a ni. I fiah. Awle. Chu kut chu in hman chuan nachin a kan sawi tawh kha. Hremhmun i kal dawn lo i hman lo pawhin maw kha kha za za chian tur. Chat chhandam kan nihna hi dan zawm vang a ni lo, Isua Krista cross hnathawh kan rin vang a ni. Chumi rualin thil tam tak malsawmna kan tih ve tur belh a awm a, chu chu i tih loh vangin hremhmun i kal dawn lo a, mahse malsawmna tam tak tiam erawh chu nang leh keiin kan chan lo phah thei. Chumi zingah chuan tuna kal hlen kut kan tih te, kut dang dang te pawh kha van kalna tur, hremhmun kalna tur lam ni lovin Van kai tur ten khawvelah leh kan thil tihnaah ni hlawh leh zualna kan dawnna tur te zing ami a ni. Umm, ka sawi rei tawh khawp mai a marawh chu i tawi thei ang berin kan kal ang aw, hei hi kan sawi duh chuan kal hlen kut a sawina a ni ta a, in mipa te zawng zawng maw? Enge hemi kut kan hmang hian a bik takin kal hlen kut chauh aw, kut dang kha promise thutiam a pe lo, kal hlen kut chuvang tak chuan vawikhat i hmang lo ni pawhin a vawinihna hmang rawh a tihna chhanah kha thutiam pasarih nei ta a. Pakhatnaah chuan enge? Kum khatah vawi thum in pa zawng zawng chu Lalpa Pathian hmaah a rawn inlan tur a ni. Ka tan inthawina an thisen dawidim maw tel nen chuan khal tur a ni. I lova thlai thar hei thil hlan i hlan tur a ni tihna a ni. Tachina ka sawi kha kut ruakin kal suh. Hemi ni ah hian engvangah maw hemi kut i hmang khan Pathian hian thil tum ber chu nge kha hemi ni hian ka chhan chhuak cheu tih in hria ang. Chuvang te chuan thil hlan nen hi rawn kal ang, kut ruakin lo kal suh ti. Chuan chuan kut ruaka in lo kal loh chiah khan inchungah thil tih tur ka nei. Enge pakhatna ah chuan ngai teh kawnga veng zel tur che leh hmun ka buatsaih chuan hruai lut tur che in i hmaah van tir koh ka tir dawn e. Thil hlan avang khan Pathianin a hruai luh tur che ramah khan van tir koh tir chhuak thei tir lut thei chiah. A pahnihna, i hmelmah te hmelmah chu ka ni ang a, i doa te doa chu ka ni ang. Ka chhiar zo phawt anga a pawimawh maw ka ti ka rawn sawi ang. A pathumna, i chhang leh i tui chu mal ka sawm ang, ei inah mal ka sawm ang che. Palina, inzing ata hri ka la kiang ang, dam lohna la ka ta tih dam i niang. Pangana, nau chhiat loh ching reng an awm lo anga, nau chhiat leh ching reng an awm lo anga i dam chhung ni te chu ka tih tling sak ang che. Dam reina ka peng a, rah tha, hmuingilna, fanauah, nau hring thei te, thlai hring thei te ka pe ang che. A parukna, I hmelmahte zawng zawng chu i hmaah ka tlanchhiat tir ang, i hmelmahte an tlawm ang i hmaah. Parukna, Kum khat chhung mai chuan ka hnawhchhuah lo vang che. Awmzia chu, kum khat chhungin he malsawmna hian vantirhkohte hian i rawn buatsak ang che. Kha pasarih kha a ni ta a, a vaiin kan sawi hman dawn lo va, mahse pakhat te te pawimawh ka tih tih ka rawn sawi ang. Hmasa ber khan nge kha i hmaah vantirhkoh ka tir ang che, hmun ka ruat che a i hmaah vantirhkoh tir ang. Sanghnih leh pasarih hian Korea ramah sikul kal thei turin Pathianin kawng min hawnsak a. Hemi ka kal dawn hian heng thu hi tun ang hian ka la hre miah lo. Chutah chuan kan headmaster, kan Bible school-a ka kaina a kan headmaster hnenah recommendation ka dil a ni. Mahse a phal lo. Chutih chuan lungchhe deuh maiin phal lo nana chu ka tan kawng awm tawh lo a nih chu. Lungchhe deuh maiin bus ka chuang hawng a. Chutah chuan hmun khat ah inhmuhkhawmna a awm a. Chutah chuan ka va kal a. Hmeichhe pakhat hian ka chhin nu hian Min tawngtai thei em? Min tawngtai ang hian kan tia, rawngbawltu tam tak awmkhawmna min tawngtai a. Chutah chuan he Bible chang hi min pe ta a ni. Pathianin i hmaah i tih tur ka hre lo, mahse Pathianin i hma i van tir ka aw tir a. I kal tum ram ka hre lo, mahse Pathianin i hmaah hruai thleng turin van tir ka aw tir ang. 2006 a ni. 2007 ah chuan ka hmaah Lalpa Vantirhkoh kal chuan ka tan Korea rama sikul kal turin kawngka min lo hawn sak chiang khawp mai. 2007 February thla ah ka kal thei ta chiah a ni. Vawinia hian khawi hmun ram nge enge i tan kawngkhar a awm? Pathianin i hmaah chung zawng zawng hawng turin Vantirhkoh a tir dawn. Chumi tur chuan he kutah hian thil hlan Pathian a ti. A tam leh tlem kha phut lo. Ka sawi tawh kha khawngaih takin keimah hnenah rawn ti suh aw. In bul leh hnai vai remchang hria he lama var pawh mi an awmna hunah khawngaih takin ti rawh u. Ka duhsakna cheu erawh chu he malsawmna hi dawng turin ka duhsak chu chu zawng chu. Chu chu Bible ah tunge kan hmu em? A dang sawi tur a tam a ka kal kan dawn. Joshua bunga chang sawmah hian tin Israel thlah te chuan Gilgal ah awmhmun an khuar a, tin Jericho phaiah te chuan chumi thla Ni sawm leh ni li ni tlaiah chuan Kalhlen kut in an kut a, enge an hman kha? Kalhlen kut! Kalhlen kut zuk tawh ni lah lah chuan chumi ramah chuan buh chhang dawi dim tel loh leh chhang per kan an ei a. Kalhlen, Jericho kha an kal dawn hei, Jericho, Gal, Galigo, Jer, Jericho an kal dawn, Joshua leh a group tho kha. Enge an tih kha? Kalhlen kut an siam, thil hlan kha an keng tihna a nih chu. An hma enge a lo thleng? Khawiah nge an kal dawn kha Joshua leh a zir Joshua leh a hui ho te kha Kanaan ram an lut dawn chui hma in ange an luh Jericho an hma ah tunge kal ngai van tir ko an kal tumna ram hruai lut tu tur an mamawh chumi ti thei tu tur chu ange kal hlen kut ah thil hlan an ken angai kan sawi duh pawh chu kan hria an kal an keng an keng loh chuan chuti kha ti kha kan sawi lo Kan hre lo. Mahrawh chu Bible ah chiang erawh chu hruai luh in an awm. Mahse enge an tih tir erawh chu kan chhui angai. Kalhlen kut an hmang. Enge chumi kalhlen kut an hmang chuan enge awmzia neih? Chang 13 na. Tin heti hi a nia, Zer, Joshua chu Jericho khaw bula a awm lai chuan a da kha a han en a, tin ngai teh a hma zawn lawkah chuan mi pakhat a khan daih phawi sa kengin a lo ding reng a. Tin Joshua chuan a han pan a, a hnenah, Ka lam atang nge i nih? Kan hmelmah te lam atang a ti a. Tin ani chuan, Ni lo e. Lalpa sipai hotu lo kal ka ni zawk, a ti a. Tin Joshua chuan leiah a bawk khawp a, chibai a buk a, a hnenah, Ka Lalpa chhiahloh hnenah hian enge i sawi tur? A hmaah khan vantirhkoh an kal tum ram hruai lutu tur pek a ni. Khawi an kal tur kha? Jericho te, Kanaan ram te. Chumi hruai lut tura an hma a vantirhkoh hnathawk thei tura phalna an pek chu engmaw? Kuta thil lan an hman kha a ni. Buainiah hian i hmaah Lalpan khawi ange hruai luh a tum che, nangmah i hre ber ang. Chumi hruai lut theitu tura Lalpana i tana a buatsaih chu van tir koh a ni a. Chumi chu tir chhuak tura, hna thawk tura tir theihna, right, petu chu tam tak zingah kalhlen kuta thil hlan kha a ni. Chuvang tak chuan i hnai vaiah hetiang hremi heng lema Pathian khawi harna dawng mi an awm chuan ti rawh ka tih ta chhan che. A pahnihna chuan Lal Hezekia kha kan thiang turaw? Pa che sarih zing khan tinge kha in zinga ta hri ka la kiang ang te ni lawm mi? Dam reihna ka peng che te ni lawm mi? Hezekia kha kan hre theuh a, kum 39 vel a nih khan thi tur a nih kha. Hezekia chu kan thiang a, a pa hi lal a ni a, a pa chu a sual a, engmah kut ah khan hman a phal lo. Mahse Hezekia kha a rawn lal ve khan kut an hmang leh ta. Lal te pahnihna bung 23 chang 15 lalin. Lalin mi zawng zawng hnenah he thuthlung bua chuang ang hian Lalpa in Pathian tan kal hlen kut nei rawh u tiin thu a pe a. A kha Hezekia chu a ni. A pa chuan a phal lo, mahse amahin a pa hnuah Lal a nih hnuah mipui hnenah kut hmang turin a ti. Chuan kan hriat ang khan Hezekia chu Isaia khan engtin nge tih kha i thi dawn a ti lo a mi? A rei lutuk lo nan aw, i thi dawn a ti ta a. Tichuan chutia thi dawn tih Isaia hnena hrin khan chuti chuan bang lam hawiin a let a, Lalpa hnenah, Aw Lalpa, i hmaah thutak leh thinlung tha famkim pua ka awm thin zia leh i mit hmuah thil tha ka tih thin zia kha khawngaih takin hre reng ang che tiin a tawngtai tin Hezekia chu a tap ta zawih zawih a. Tin Isaia chuan khawpui lai tak pawh chu a thlen hmain heti hi ania Lalpa thu a hnenah a lo thleng a. Isaia khan tun atanga ni thumah i thi ang a ti a. Hezekia khan Lalpa i tan thil tha ka ti thin, kutah te thil han ka hlan thin ti mai teh ang aw. Pathian kha Isaia kha in pawh thleng hman lo thu rawn thleng a, va hrilh leh vat rawh. Eng nge hrilh tir? Kir leh la, ka mite hotu Hezekia hnenah sawi rawh. Lalpa, i pu Davida a Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e, ngai teh, ka ti dam ang che nga, ni thum niah chuan Lalpa inah i han kal ang. Ni thum niah chuan Lalpa inah, eng nge Lalpa inah an ti ang? Inthawina an nei thin. I dam chhung kum te hi kum 15 in ka ti seng a, ti mang, Tin, nang leh khawpui hi Asuria lakah ka chhan him ang a, tin, keimah avang leh ka chhiahhlawh Davida avangin he khawpui hi ka hum ang, a ti a tiin. Kut a hmang thin tlat alawm. Thil hlan a hlan thin tlat alawm. Chu veleh chuan a dam rei tur zia Pathianin tichuan chumi zan chuan heti hi a ni a, Lalpa vantirhko chu a thawk chhuak a, Asuria ho ruahmanna chuan mi nuaih khat leh singriat leh sanga a ti hlum a. Tunge? Hezekia. Engvang maw? Lalpa hnenah thil hlan a lan thin kutah chu chuan vantirhko a hmaah tir a ni. Mi nuaih khat singri, mi nuaih khat sangriat leh mi nuaih khat singriat sanga Engvang maw? Kalhlen kut thil an a lan thin. Chu mai ni lo, a nun pawh sei sak mai ni lo, Lalpa vantir khawn ral a do sak an lo ami? Hei, Chronicle ah te, Kalhlen kut nei tura Jerusalem la Lalpa lo kal turin lehkha a thawn bawk a, Kalhlen kut a hmang thin. A rei lutuk loh nan. Kan sawi duh point chu, chumi a dam leh tur tur kha Pathianin tinge tih kha, Aww. Tin, Hezekia'n a chhang a, Hlim chu raka sawmthlenga tawlh chhoh chu a awl em ni? Chu zawng ni lovin, hlim chu raka sawmthlengin tawlh kir zawk rawh se, a sawi tum kan hriam. Lalpa, nangin min ti dam a, kum 15 min dam tir leh dawn a nih chuan, darkar hi darkar 12 hma lama advance a kal tir chu a awl lutuk. Chu ai chuan darkar 12 liam tawh hi pawt kir leh rawh, a ti ta a. Chuti khawp chuan Pathianin a tih tam tur kha proof na a nih chu. Hun kal tawh kha darkar 12 a pawt tir ta. Chuti khawp chuan Pathianin kut hmang mite hnenah nun pawh sei tura a thutiam a tih ngheh zia. Darkar 12 pawt kir a ni. Chu mai te lovin Joshua khan ni a ti ding a, darkar 12 ti ding bawk tih a ni. Chuvangin darkar 24 hi mithiamten khawvel a han chhutin a kim lo an ti. Khawiah nge ni thei ang? Hezekia dam leh tur thu chiang lutukna atan Pathianin hun kal tawh darkar 12 a pawt let leh a. Joshua ni a ti ding a, darkar 12 khami 12 12 han belh chiah khan darkar 24 ni khat lo kim lo an ti. Umm. Chu mai pawh ni lo, Isua tichuan ka tawk tawk dawn nia kha sei deuh tawh vin hi chu Isua kha Gethsemane huan a awm lo ami? Kalhen kut ni chu la ni lo, a boruak vel a ni. Ani kha chu kan kalhen kut tur kha ania, ani kha chu a theih loh ta tawh. Mahse man tir a awm dawn zan kha a ni. Kalhen kut chu a ni tawh mai tawh. Ka pa nangin rem i tih chuan keimah atangin he no hi la sawn rawh. Nimahsela keimah duhthlan theihna ni lovin nangmah duhthlan theihna chu tih ni rawh se tiin. Tin, van atangin van tirhkoh ama hnenah a rawn lawng a, amah a ti sakin, Lal Isua ho kha, Lal Isua khan a zirtirte nen khan kallen kut an hmang lo ami? A thih hma lawk khan zanriah sacrament te an kil kha. Chu chuan enge kha van tirhkoh a tir a, a tum ram kha enge kha, thih kha a tum ram en lo ami? Isua. A hup phur lutuk a ni, a thli thlan kha thisen a chang vek. Chumi paltlang kha a tana a tih tur a khawvel a lo kal chhan a nia. Khami a tlin loh chuan a tih tur kha hlawhchham tihna a ni. Chumi ti thei tura chakna petu chu nge? Kalhlen kut an hmang avanga a hmaah vantirhkoh tir a awm a, chu chuan a ti chak a, a hna a mawhphurhna thihna kha rawn tuar thei a ni. Vawinia i tih theih loh tih saktu tur che en Pathianin vantirhkoh a tir duh a, thil hlan Pathianin heng kut bikah hian ti turin min duhna chhan kha hremhmun i kalna tur leh tur loh lam ni lovin chhandam i ni tawh chuan chung vantirhkoh i tana thawk sak theitute hna an thawh thei tur a ni. A tawpna ber ni tawh tura kan dah. Tirhkoh hi thiltih bung 12 ah Petera kha kan hria a, Petera chu mantir a nih kha maw? Tirhkoh hi thiltih bung 12 ah tin anni anin chu chu anin anin chu chuan Juda te a ti lawm tih a hmuh avangin ani chuan Petera pawh chu man a tum leh zel a. Chutih lai chu chhangdawi dim tel loh ni te a ni. Chhangdawi dim tel loh ni kan tih chu maw Kalhen kut a ni kan tih kha. Lal Heroda khan Jakob-a kha a man a, a ti hlum a, mipui an lawm a. Chu mai pawh ni lovin mipui an lawm tih hriat veleh khan Petera pawh man a tum a. Engtik hunah nge Kalhen kut? Kalhen kutah chuan mi in an hman chuan Vantirhkoh kha chhuah zalen a ni. Vantirhkoh in hna thawk thei kan tih kha thil hlan ten hlan avangin. Chang riatna, Tin, Vantirhkoh chuan a hnenah lung lung in an man tawh Petera kha. Mahse Vantirhkoh rawn lang ta, Vantirhkoh chuan a hnenah, Puan veng la, i pheikhawk bun rawh, a ti a. Tin, ani chuan chutiangin a ti a. Vantirhkoh chuan a hnenah, I puan khan nangmah insiam than a, mi zui rawh, ti ta. Vantirhkoh khan a hruai chhuak ta an lo mi? Engvang nge Kalhlen kut lai a ni? Chuvangin vawiin nia he Kalhlen kut hmang thei lo te eng anga a hlutna nge Pathianin a tiam Isua lo pian tur? A tlang hmun Abraham ang hmangin Moria tlang min tiam. A hun Mosia hmangin Nisan ni 14 min tiam. Kumin atan chuan April ni 12. Mi in chi hrang hrang avangin a lo ti lo palh thei. Mahse Pathianin kha chance kha loss a phal lo vangin thla hnihna ti leh ru min tia 2025 tanah chuan tun May 12 hi ni. Thil hlan nen ka hma a rawn kal ula. Aikawpta atanga hruai chhuah ka thil tih kha reng ru. Vawinia nang leh kei tan chuan Calvary Cross hi Isua'n i tan a phurh. Ka ka sual te vanga a thi a, phumin a awm a, ni thum ni a thawh leh na kha hre reng chunga thil hlan he lama var pawh bite nena i thinlung awmna hmun apiang, i ro awmna hmun apianga i thinlung, Pathian a duh ber chu kan thinlung kha a ni. I thinlung chu engtin nge i lantir dawn? I ro kha a ni. Chu chu a ni. Chu chu Pathianin kha thutiam pasarih kha ka ti ang a ti a, vawiin hian chu chu i chungah lo thlen theih nan thlirtu zawng zawng te Lalpan a tharim malsawm theuh cheu rawh se ka lawm e.